than tlang la si le basal tha ai niara then som basari na ai niara chuan an thu soi chu angai na hrelo kher mai an thu bulbal engma hrelowa a che chuangot ero a theberin resi lo angai tharu le taria pakhat le chuan chapo zathian van noya hian keimi ne tur an om karing love keimi ne tur chuan hringmi te ti theibak apui tu nei an ni anga yang alo ti ve churur chura chuta le ai ner chuan o thian khar kharin abiruk na tang chuan aron chuaka lo kani love kha thinglam walte inni angmo thinglama aron kaltum kania aron ti talung lunga ai ner chu silaya tin thapin an zinga ho tu ber chuan thinglam wal doi zep ho kan ni love sailo lal sang chema khuale tuite kan ni e alo ti changrata ai ner chuan e khai o ani chumole inron kal lawang wang le mai engtia lo kal nge mo inni reng reng le tin azona po chu ngai saklo zatian vaibel transan deya an zinga pong por ber chuan buan chak kan zong ani e thinglama hian buan chak zat a ome an tia ma se buan tham reng reng an lom hlei nem le atile talung lunga ai ner chu azazek zek tamai in sum sham shamin pasal tha khul kai po an nei nol khamole pasal tha ai shrangate pasal tha ai thurate anom kha atilia chupa chuan sang chemo pasal tha tungama kani hi mikeu thei tur van noya hian ka mulawe atile talung lunga ai ner chuan chu pasal tha ai thurate pasal tha ai shrangate pon an ne lo che animo ichak om kher mai kati atilia tungama chuan vala tunge ming ka chak tak tak nge chak tak tak lo ni fia chak deu tlata ka hriat chule ati tamaya ai ner chuan e khai nang ni ang te chu eng tin nge mo ke ni ang duang in kan ne ang cheu ne idu dua i el thei kan ni ang chu alo ti dam duama tungama pui chu avei thau thawa apalianin achak mel kher la taka ai thur khan mi buan thadu lo tlat ka katlom ngai riawa ai sang khachu achak ve kher mai ma se an pasal thatuai tir ai niara om lo lai khera kan kal ero kan lotlin na fam kim love atile nu nunga ai niara chuan buan chak an ni ti te lu sei tlang donga buan chak ber ni atum wanga khotin fangkwal an ni ti po arhethiam ngala an zinga ho tu chan chang walu pa chuan tungam ai niara chu kan lo ngak tho mai don em niang kan le po kan tan a haralom le alo ti vele a tumanga chuan a poi chete hleine ai niara ba ki chu buan tur dang anom to chuang lawa lu sei tlang dunga buan chak ber kani to mai don ani ati chian nan an ai niara ero ka buan le phot angai ani alo ti ve boka walu pa chuan ai niara chu lo mu te reng po ni ila eng tin nge mo kan hriat theng le ati nuwa tlangwal pakhat chuan pasal tha ai ner chu ano pan lain poiwal upa pakhat khan akut tang atan saka a hriat thei mayang alo ti vara ai ner chuan akut chu mu mai thei lo turin a hum ta daya khonge atlai done thlen in zon chok ngai kani sia ka han kal san phot ang cheu ti in kalmai hi atuma tumanga chuan vala en chian ni tol riau mai ka ti akhata voi khatna na chu in bon lok te ang ati tatlat mai
ai nia ra chuan ke zong in buan mi po kan ve lo e ka ne lo na sa don cheu e mai mi kal tir mai te un atilom loma ma se tu manga chuan ka lo chi keng che a tha hrui inei don riau mai ati maya wal upa chuan ani mo kha o lo kian zau deu te u kan tu manga hi buan sakti taka buan sakin atui hala ni don hi alo ti ve boka tlangwal te chuan in buan na tur chu mun kianin an thut huala tunga ma chu avei tho thowa wala local te le in buan kalonzir ti rang che ti in ai niar chu buan tuala chuan akai luta buan ventlanga in selin walu pa chuan khaile an ti thaka tumanga chu alo chakher mai ai niar chuan phoi ngal vok mai hi atuma a phoi mai thei bi klat lo mai tumanga chu anui huwa huwa kha o keima tumanga phoi zo lo nei lawa tin ai niar chu phoi vo hi a han tum ve a lo cham chiang ve kher mai ma se ai niar po chuan a phoi mai thei bi klat lo thapuin an in el tangiat ngiat mai le tunga ma chuan abasangam angot alo ni lo ti a ria chuan mak ati kher mai a tunge ti po a riat ngai lo tlangwal pakhat a in buan pui satlia mai do ne mo ati lain a phoi zo lo wal aton masak ber na ani dai mai si chutianga arin ru akal koi lai chu ai ner chuan chu in a phoi ta deta walu pa tele tlangwal ho chuan mak an ti kher mai an en shek sheka an ti vak ngai nan sheder mai si lo a tho ni na an chan le don ta walu pan kheile ati chia chu thei top chuin an tang le tangal thial mai le an thakal kual te chu ke zung pui ti hian a bol tuka tunga ma chuan a thanei zong som khomin kha o keima tunga ma tin ai ner chu phoi vo ka han tuma ma se ai ner chu akang du tlat lo mai tunga ma chuan mak ati kher mai a mi eng emazat alo bon pui to a pasal tha khol kai ngat po kutang thlia sen lo khoba tam alo phoi to kha ania tuna lem tu nge a hriat lo khol pang jin ni om tak tlangwal pakhat laka akangin anin a phoi zo ve talo ani boxi a thin rim ta tung mai ai ner chuan tumanga thin rim ha to boxi chu a hrethiam ngal mai boka tunga ma chu a bai dong ru kher mai a top nan reng ti ni om takian a thei top tak meu chuin phoya han tum le ta ma se ai ner chu a chei lo reng ai ner chuan kha ke ve o thinglam lal rang chuan a pasal tha ai nera kaninga ye ti in tumanga chu kong chen zat hian a phoi ta voka wal upa tele tlangwal ho chuan mak an ti kher mai tunga ma chak zia voi duai lo an lo mu to thina in buana kher chuan ani tluka chak an om thei an ring ngai lo kha ani a mi thu soi ningat se zong tunga ma atlom ti chu an oi om kher lowe ma se an mit mua ange ai ner chuan a phoi mo mai si wal upa chuan nang himo ai ner chu i chak kher mai ka ti ati chuak loya tumanga chu atlom langar ngar le maya ai ner chu engtin emotal tlom ve nge atum rana thinglam pasal tha ai ner mo ini iwan nei hle mai in kho pasal tha te kabuan chau lai inang kher chu atile tatlat mai wal rual som ni zet te chuan an ni pui zenin cheman hum ngal thapa ai ner chuan kawan nei takle mai kan thapek dana reng khan a hria thalom lang han king zo tur che chuan kala law dewani e alo ti dam dia ya tumanga chu thin rimin
in nuai bor chak le ma se ai nia chuan tong kam thate te in a chang le zel si han thin rim lui vak na chan tur a mutlat lo ani ma se chuti ngota kaltir mai chu tloma ala tum rang bok sia ti dan tur angai tu aneu newa nikina chuan ai niar in buani chakzia kan hreta a in cheya enge I an kan la hretlat lo mai pasal tha tunga ma hi in cheya mi ne rengem I en sin leang miang atile ta a ai niar chuan tumangaril ru tur chu a hrethiam maya in cheita se in buan ai ngot chuan an tal na dona in ti na te po a lo fe zok dona ne mi hrethiam sam ula ramkal ho kani a nimin tu ka tang choko puar lowa khosano no chau kani a ke kalsan phot mayang cheu atita zoka tunga ma chuan chu in cheya chuan mi chau zan lo ani ang mo tin anui huwa huwa ai nia chuan chau lo ani mayang chu ka kal photange atile ta tunga ma chuan abana ron chelin chuti ngota ka kaltir che iringem ni in buana chak zok inia ming chiat lawin mi chei ngam lowamo voi khat na reng chu ka bo thawng che tin a phi soka ai niara pasal thatuai tir in thla dang ai lo chu alo ding khong tlut mai tumangan a phi na po chu a nging loi chawa tumanga chuan a phi che zo tak silowa chuan a bo ngal roka ai niara chuan rang zatin a thuka lo kuain a nung lama chuan a phi tangeng mai zong ama tungama ron tlan tharingin lam ni zet a vor ta voka tlangwal te chu an erual thota valupa chuan e khai khati em chu khati turem ni don ativin thaka tungama chu a tho tuala rang zetian thingchanga a impan nalama tlanin a chempui a chu ngal thura thate te in kanin fiam done motia mi inrin lo laya chuti te era mi han ti chu ti in sa sok tum hian aron tlan ngal zoka ai niera zona chuan aron chuk sa ngal zok boka ai niera chu sirlama petek zawin tungama chu atlo le ngal zota a thal le ta hol mai valupa chuan tlangwal te u kan pasal thatuai tir hian omchin tok hrelo dewani izil hlek tiang ukhai tin ai niera chu aron pan ve ngala valrual som ni zeta chuan semhumin anron nei ta hro mai le ai nier po chuan semphorin alo in ring ve rana valupa chuan zakau mewa vain I bayang ule a han ti tuara a au zo rual chuan a toke fia thak hi ria zom hal zata tlangwal ho chu an ngoi thapa auri lo chuan alam ai nier hnung lam chu an en thapa pasal tha ai thurate ai hrangate kap zamate le chal thiangate an lo ding thap mai ai thura chuan khuwa a za kan ngaya ka ho tir chu ania hetia dai naya in khosakhi kan ring renga in tima ma deu ani e in du tak tak ani chuan han in noiral rai ang umyang tin ai niar bula chuan dingin valupa chu amel rum rana midang te po ron kal hnain thinglam pasal tha te chu an ding tlar thap mai le valupa chuan amel golden dara khodang midang te ang bokin kap zama a thuam fam kim ne na in thuam a chem zum sin sei zet pani a mu chuan poiral suat tu ti thu mi te soi chu a re chu ngal zoka niliam kon val rual tenen anin bei tum khan niliam kon val som thum chuang lu ala miawa in cheile in buana te lak lo ma se riam leka in suala na chuan ani tlukarin san tlak an tam lo khopang an zinga ming cher lo ber chal thiang po chu
tlangwal na ran chunga leng tih hriat tak mai hian a sek phiar fuata a chem lian zet atang ngot po chuan a chak thok hat hle ti a hriat mai ome valupa chu a chelai kher mai ai niara sa tumin zakau mewin chet alo la to bok si tunga ma chu aron tho chuaka thinglam wal te chuan meron zuya kan nunglama tang meron bei intum animo indu chu heta hian ti lo tling lo ulat ti nia ati ve chura ai ranga tlema lo pen main ni tuke ingam ngam ka ngame han chachi ala alo ti ve to khur mai tunga ma chuan valu pa tele tlangwal ho chu a thlek kuala tuma che tho tum a mutlat lo mai an lo ding zum vek maya ama ngot chuan a hne don lo ti a ra chiang viau mai bok si a tong por lak lo to bok si a hoi lol taringot mai ne ai thura chuan thi sen a chuwa kher ra ngai love kal tawang wang ula maro chu kan kholam hoin riamin lekle to tur ani lawang kal ngal ro atita a tunga ma chu atlo ngai kher mai ma se thinglam pasal tha te jinga tuai berpo in suara la chuan akhan lo mel hle kha ni a pasal thadang te po in suara la chuan to khir tak turan ni ti mi te soi alo hre to bok nen che than tho chu ti mi ya ngai bik lovin thing semol chu an chua san ta hloma ai nier te po kholam panin an kirve to boka atuk jing khuwa alo war chuan zolbu ka tang ai nier chu ma taka alo ho a ai thura chuan thil om zia alo zot ngala ai nier chuan tum chingi zon atum thu te a zon mu thei dan tur a hriat thu te a hril ta veka ai thura chu a ngoi wanga a nuwa chuan tai te mihring te zinga chuan pasal tha kholkai ini a mi te chung en ini la si thian inei hi a sualna a om hlek lo ma se tuna ero i la si thiana hian rilru i pema ma ane la si tenen chuan kan khosazia a in anglo ema dam chung ko puyatan phei chuan thil theilo top ane heti ema i buai tamai hi ani lo deu ani ati chuak ta ai nier chu angoi ngala ai thura bok chuan tum chingi zon i tumpo hi thulla tha in ka hria ati le dapa ai nier chuan ka soitur dang ka hrelo ani ma se ka kal nge angai ani ati sapa ai nier chuan aril ru atlak don lo ti a rengal maya ani chuan han tum chin ta che ma se eng chen nge i thang dona enge i ma chon don riat ani lowa heti ngot hi chuan ka kal tir thailawang che ati ve ta ai nier chuan a u chu a en kala enge ati don a rethiam lo kher mai zui ve atum te hi ani rewang o atia ai thura chuan ti ro le thing semuala i kalang miang ati le maya ai nier po chuan a zui ve mai muka thing semual an thlen chuan tur sing bul cha ban rek ti a thel tong chen vel pali asata ai nier ma chuan pani the thlain taite la si te awanga kanun ti buai ka du velawa ma se inun buai tur ero engwang ma in ka phal lawang che inau pante da chang ka thiam le ka theina te ka hrilin ka zirtir thin che kha ani a eng ang chi ange i theina hi ka hredu ani mi pal tlang han tum te le ati tamaya ai nier chuan a u su a en kala ma se ti tak thlaka han be em su a hre neu tlatane tin a u chuan a khoi that du a ring chi alo bok nen han kal tlang mai hi atuma ai thura chu ama a lo dingin ai nier ke chu a chui ta zota chumi rual chuan a oma a nek ngal sok boka
ai nia chu atlu zang thal ta huwa mai muang changa thau tia chain ka u thil tu lo tak ani lo mo u nau kanin bei main atinu anwa ai thura chuan huai ho ba ka la si te chana I bei angai lawang ti I hringo tem ne keimi paltlang zo lo ani chuan chung huai le la si te chu I paltlang thei ho lawang ati maya ai nia chuan a u chu chung en thin hle ma se in bayara la chuan a hu phur lo hle thunga in veng ru tak si hian kaltlang mai hi a han tum le a ai thura chu ama a lo ding le in a o ma bok chuan a lo nem le a ai nia chuan manin a phi let ve le ta soka ai thura chu akat noka ma se chumi rual chuan ai nia chu atur sing ken chuan alap ngal zuta ai nia po akun man lo teu kher mai ai nia ron dingil le chi chu ai thura chuan aron vuak zom ngal zata ai nia chu nung lama tolin a petek ta zawa a u chuan ati mai mai lo ti re thiam ta ma se man rualek kher ngai loin apal tlang mai thai chu ala ring deuh aniange rang zathian ai thura chu abo pheng ruaka ai thura chu sir lama per zawin ading lamin ai nier om zona a hlap le ngal zota a veilamin a hnung zanga a hlap boka ai nier chuan a om zona a hlap na chu loin tangma se a hnung zang chu a ri popa na ti ve kher mai a erngong ngonga ai thura chuan khol kai pasal tha kani hi mi vatham lo ve man ro tel lawa mi ne te itum mai mai ne khalaya tur sing khal ro I mang thiam lo ni chuan I du le I chem kha mang ro ativin thaka ai nera po chuan ti tak thlaka bai angai don ti re thiam ve ta tur sing ton chen vel pani chu achara ve ta akut ni a ve kol zo zowin ai thura chu aron bo le ta ai thura chuan lo in tang ve zo zowin anin khakri ta kau kawa ma se ton riat nga ai thura chuan anin vei ton kara chuan rang zatian ai nier ke chu a phet le ta zo mai ai nier chu atlu thal le ta hola ma se chutianga a hu phur lo em a u laka atlu le ta mai chu atlom la ve ta kher mai rang zatian a tho vuta ai thura chu aron be non le nga zata ai thura po rang zeta che in ai niera tun rang lutuk chu bei har ative ta kher mai thinglam pasal tha mi te hlo ron khonu naute thlamun tu u naw ni te chuan chak jok ni tumin anin bei ta fat mai le ai niera chu atun rang jok ma se tom hriat nga ai thura in sual thiam zat chu achung nung jok tho mai a kha togin ai niera chu atlu le hol thina a mui te chu a thi sung to a thin rimin atlom la kher mai thei top chuin a u chu a han be le ta rang lu tu khian a kut ding le veila chuan a waton zota ai thura chuan loin tang zelin a sir lama a per thuta ai niera dul zona chuan a hlap ngal zota ai niera chuan loin dang man ma se a kut veilama a hnung zanga a hlap na ero a indang man talawa a erle ngonga ai thura chuan a ngai te bokin I tuan ran zia chu soisel bowine ma se tuan ran ringoti atok lo thiam na inei telangai eng tiklai pon rir fim iputa kan che tin te hi en kara man tangkai tur ti in ai nier chu a hril pa mola ai nier ero athin rim kher mai khaile thola kei tum chingi man tu huai hi mi han be le ta che an ti le ngat phei chu ai niera athin rim kher mai ameng sen rama ai thura chu aron be le ta rang hian aron vole ta zot zata ai thura pon
lo in dang le zelin sir lama aper le chi chu ai nira chuan atlo ngal zota ai thura chu atlu thal ngal noka ma se thole vatin ai nira chu aron bo zui vele ngal maya rei fe anin beile tiar chil nu chuan ai thura mui po athi ve ta sung mai ma se ai nira laka chuan himdam zok takhi alani tho mai ai nira chu ataksa po avol ten tuna amit ko veilam phei chu avung bur to a ma se achet mon pha lo khero mai rang lutukin aron vei vung le ta voya ai thura chuan lo lewin ai nira chip zona tak chuan a han chip thlak ta ngeng nga ai nira chuan lo la lew ve in akut le lam chuan a vei vung ve ngal fura ma se ai thuran a oma aron nek le ta zo mai ai nira po ading het boka an pani chuan hnung lama an per ve ve a an per rual chuan thatopin anin hlap le ta soka person pa in hlap an ni boka indang man hek lo le an pani chuan anin hlap ton ta ngeng mai an thal top ve ve a thole wat chu harsa an tikher mai a ai nira chu a tho masa zoka atangta na nei lo ang mai hian ading kun le ta khana ai thura po ron tho ve in adar chu adom vong vunga chuti lai chuan eng in ti nge ni ngai u nawa inin bei vak mai ni ti rian thet thut maya an hoi rual thoya lal rang chuna le pasal tha ai rang ate kap zam ate sal thiang ate le upa tlang ro mate an lo ding thapa ai thura chuan u naw in fiam no mai ani e ai niar doctor ro se ati zum hala rang chuan chuan ani chumole no pang jing sawa ve in an mu chewa khuwa in thangka tlat to sin thil ti om deuh zon tur hi ani ngaya nang ni u naw ber inin sul tak boi sia chuan a khotlang boin kan boi zo ani ber hi ati chuara thinglam ko in ton tira chuan ai thura le ai nira chu an thungoi ngala ai nira chu tong masa in ka u ka kal thei to ngem ati thop sata ai thura chuan enga ka thu ilo ngai chang renga mo kal wang ti po ni ila kalui itum tho ani lom ni ati ha ai nira chuan kalui chu kadu nge lom alo ti maya ai thura chu aming phok her mai chuti khop chuan anaw ai nira chuan a thu alo ngai poimo ani a phal lo chung po kha kalui atum ni khan a hria ni chin khan ka kal nge angai iti kha ka phal lo pon kalui itum tho ani lom ni atile rama ai nira chuan ka kal luyang ka ti hleinem ka kal nge angai thu ka soi me ani kha alo ti ve khawa ai thura chu anui ta huwa ai niar i chak ziale i tuan ran dan em kha amakani nang ang renga chakle tuan rang tu ma kana tong lo ma se i riu ala phim thin lo i bei puite mit atang an che tho tum dan riat thei tum thin la phim khurna thla thlam ngai hek suang che han kal ta la ma se ron kir le nge yang che ke ero he i buaina a hi chuan kalo omri ange pui ingai ani ero chuan mi han riat tir vat don nia atita a ai dir po chu nui verin ka o mi ngei tu alexu la sinula than parin mi roi don alom alo tv a tikhan than tlang la sile pasal tha ai niara thin som pasarina kan lo chiar zo vele ta